Clear tu te chibai le ve kule to chung video a chuan Jerusalem a thil mak tak thleng thin chung chang hi kan tar lang don ani kan hriat theuh angin nimin kha Good Friday ania nimin kha khovel puma Christian te tan chuan ni poimo tak mai ania chuwangin an mang ur sun hle ani ole hetia Isu Krista an khen be na ni thlen atanga athole na ni a hian Jerusalem a chuan thil mak tak mai a thleng thina chu Holy Fire an ti hi ani he Holy Fire hi ilo hreto mai thea amai ro chu shelo po atam zo kan ni ka ring chuwangin tuna hian he Holy Fire chungchang hi chiang le zualin kan tar lang don ani Jewish culture a chuan he Holy Fire hi mel hriat a hloin mitam takin an ngai hlu hle a kumtinin Isu an khen be tanga a thole na ni a thlena piangin he hun hi an mang thin thilmak helai hmuna hian a thleng thina tharau thiang hlim thil ti theina muturin mitam tak chu an kal thin ani tharau thiang hlim hi ailan hun chung a rei ngai lova nimasela he hun hlu tak hi mitam tak chuan man nge tumin ram sang sang chang te pon an kal thina minute relo te chung chau a o ani ti chuan tharau thiang hlim chu van lama a chole thin Isu Kristan khen be ani nu khan arwang chu thlana da ania ti chuan Isu hnung zui tu te chuan a thlan hi an tlo ta thin ani kumtinin Jerusalem a thilmak a thleng zia thina Isu Krista hnung zui tu te ama ring tu te chuan mumbati lein a thlana hian an kal khom thin ani tharau thiang hlim alo thlen rual rolin mei chu alo thleng hal ta thina he mei nge hi mitam takin mu an chak le atak nge ya ton an chak chu ani thin kumsang ni liam ta Isu Krista in thi na hneya a thole na ni chia khan tun thleng hian he thil ro pui hi kumtinin ala thleng zia thin ani thilmak deuh chu he me al hian eng thilma a kang theilowa he me al hi tharau thiang hlim me al tin an saya Holy Fire ni chuan he me al hi mitam takin atak nge ya ton tumin amhuna hian an kal khoma me al mang hian amum bati te chuan dep kai hloma ti chuan he me al hi atak nge yin an tong ta hloma he me al hian an taksa kang theilowa an thom no po kang theilowa tin lekha po kan tir tumma se akang theimi lo bok ani he hi thilmak tak chu ni ya he thil hi mitam takin ton hriat nei tumin Isu Krista thole na ni a hian an kal khom thin ani ole tuna hian video clip sang te kan clear do nanga hem video clip te hian tuna kan soi mek hi atak nge ni ti chiang takin anem nget ani
video sang kan en ta ka tang khan he holy fire hi atak nge ni ti chiang takin kan muin karinga amuna kal kher ngai lovin tharau thiang hlim chu athleng nge ni ti chiang takin kan mu thei ani tharau thiang lim holy fire thlenna mun hi sepulchre Jerusalem biakina ania Orthodox Eastera athleng chin ani soita kang khan he holy fire hi me al ba ngai nen ai nang lova he holy fire me al hian mi tu ma aka ngai lo ti kha kan siat a chome he hun hi zanlaya man chin ania isu tholen ani thlendona ti chuan thilmak chu mitam takin tiang hian ton siat an nei ta chin ani tharau thiang hlim aron thlendona hian Orthodox Archbishop chu Holy Sepulchre biakina isua anzal na munlai taka chuan ama in aluta ti chuan me al chit kai na tur akeng lut ta chen ani tongtai na huna manga ti chuan pathian hne na khongai na adila hetia hunan manzo ru rol hian izo thana chuanin me al aron siam ta china he me al nge mai hi Archbishop chuan dekain hetia lak chu nu hian mun sang sanga midam tak chuanin anol dekai vele ta tharau thiang hlim chu an tong ta chin ani tharau thiang hlim holy fire hian darkar somthum pathum chung vel helai huna hian huna mang chin ti an tar langa soita kang khan he me al hian chiatna eng ma thlen lova mi puite a thamuan na athlena phurna na satak an nei zok chin ani midam tak chuanin an mel te an tak sa shim shim kha he holy fire mang hian then thiang hlim na han nei china engma an tak sa kang omlova an mania sual kang fai tur zokin he holy fire hi an mang thin zok ani ti chuan hetia mel hi an de kai nu hian mi sang sangin an mombati te keng chau chuan an de kai vele hloma ni tam tak phei chuanin ton sia danglam tak an nei pha ani holy fire chungchang hi an zia na masaber an hule thei chu 4th century hunlaya to khan hania ti chuan source an tarlan zui le danin 8th century AD hunlai mi om vel ni in tarlan hani bo Christian te tan chuan he holy fire hi thilmak top kho kania pathian kan hne na om ti le athil ti theina lantir na pakhat ani ole kha kha Jerusalema kumtina thilmak thlengchin holy fire anti chungchang kan tarlan thei chu hania hei hi tharau thiang hlimin ring tu te a chen chil rang ani ti lantir na pakhat ani ole khang te kha tun chung video wa holy fire chungchang kan tarlan thei chu hania